clear tu te in zavain chibai le vekule voin hi July ni riat kumsan hi somni panga thole ni hania tonruma hian Indonesia tlang kang rap thak tak thlengmek chungchang hi kan bi chiang don ani mani deuh loka pokhan hemi chungchang hi video kan siam towa he tlang kang hi alo thleng to bok ani ti chuan hun rei vak lo liam hnuwa tuna hian Indonesia tlang kang hian boina na satak a thlen chun zom le ta a tlang kang rap thak tak awang hian abul vela chengte chuan an chen na in an chu san pha ani Indonesia tlang lewa tobi laki an ti hi tlang kang active tak mai hania nimin lama he tlang kang hi a thlen le ta ka wangin van sang kilometer som pariat vela sang thlengin meiwa pha phu chuaka tual chung mi tam tak te chuan elai mun hi an chu san pha ani tundin huna hian tlang kang rap thak tak awang hian liam tuar anom thu report alom lova nimin lama thil thleng hania tlang kang hianin meiwa pa ka hianin lava chir sa tak mai chu aphu chuak na saboka hei wang hian thu nei tu te chuan mi pui te chu in raring turin an sia tira tin kar thum liam ta khan mount lewotobi hi alo kang le to bok ani hetianga tlang kang na sataka thlen tak le wang hian flight somni pali lai mai chu abul lok chen om bali thiar kara thok chuk tur te chu kan sel ani thuan tar langa voin thole ni hian thlona tam tak thok chuk tur te chu son ani thuan tar lang ani nimin tho tran ni July ni sari chopma dar som pakhat le minit nga khan tlang kang hi ain siam thuan soya November kumsan hi somni pali hnu tanga nimin thleng khan he tlang kang hi alanat ber thu Geology Agency Chief Mohammed Wafid chuan asoi ani tlang kang meiwa phlom tak mai hi mi hring hrisel na tan ala om thei wangin tunei tu lam te chuan van bo ruak sang taka thlona thlok tur dam tak te chu an kan sel phani ti an tar lang ani nimina tlang kang rap thak tak hi meiwa ple chir sa tak ba ka hian khopui ri te po shiat tur atam viu nin thunei tu te chuan report an pe a tin hei ba ka hian tlang kang kilometer sari huam chunga cheng mi pui te chu an chen mun chu san turin thunei tu te chuan thu chu an sim hal wata a chan chu lahar flat an ti hi a thlen thut thei wang ani ya ruwa na sataka survey chuan lahar flat an ti hi thleng thut thei ani ya chir satak ba ka tlang kang ek chia in polina asiam ani ya ruwa asur chuanin heng thil sarak te hi alen thlanga mishing te tan oina satak a thlen thei don ani Mount Lewotobi tlang kang hi voi khat ringot a thleng lova nimin chung ringot khan tumhni lai mai a thleng mana chomhalama tlang kang thleng baka hian nizan dar sari le chan ve khan tlang kang hi a tumhni na tan a thleng chun zom le nin an tar langa meiwap na satak mai chu van sanga ain phu chho le a kilometer som pathum thlenga sangin he meiwap phi ain vor chho le nin an tar langa tin tukin jing dar nga le min som nga pathum khan etlang kang hi a thleng chun zom le bok ni in thunei tu te chuan an report ani etlang kang thleng chungchang hi video sang clear tur atam khop maya arap thakin amuna phei chuan mitam tak tan a hlom tur je kan hria thiam pui ka ring etiang hi ani wangin elai hum chunga cheng mitam tak te chu an lir thei sang in elai mun hi an chu san bok ani report atanga landanin mi sangli chuangin an chena mun an chu san ni in local disaster management agency te chuan report an pe ani tin mi then khat an chena mun chu san du lo te chu tundin huna hian tuin tur an tla cham mek nin an tar langa tin cho le max te po an lak cham thu tol chung thu nei tu te chuan an tar lang hetianga tlang kang hian top zai re lova akan chun zom zel chuan tol chung thu nei tu tol chung mi tam tak te tan hian boina asiam chho zel don nin an tar langa kan hriat thawangin Indonesia hi Pacific Ring of Fire hom chunga om hania
tectonic plate chu a chet deuh reng thin awangin hei hianin tlang kang hi ain siam tirna sanin an tar langa tin lian nging thleng pawh hi hriat tur adam thin khop mai kum khat chung ringotin maun lewa to bi laki hi akang na sa thin hle maya ma se van i thlak tak mai in tun thleng hian hliam tur hriat tur report ala omlo ani nikuma tlang kang November thla thleng awang khan ni somin nunna an chan pha niin report a chuan alanga tin mi sang tam takin an chena hmun an chu asan pha bok Indonesia ram hi tlang kang za som thum zet mai active taka thlen na ram ania heng tlang kang te hian tum tam tak news headline sang alo lu to bok ani maung lewa to bi po hi Indonesia chaklama ania asan zong hi metar sang kha zanga somriat palia sang ania elai hun hi tourist kozin tam tak ten an to chin ania Flores thirkara ani ole kha tundin huna maung lewa to bi tlang kang chungchang report kan tarlan thei chu ania seita kang khan he tlang kang hi arab thak khup maya nakin loka engthil nge thlengang ti chu mitam tak ngai chan le zo na ni me kania achan chu tlang kang hetianga a thlen deuh rang chuanin liang hing rap thak tak hi a thleng lo wangti a soi thei lo ba hewang hian mitam tak chu ngai tha takin anum thei lo ani ti kha kan hriat a tha ome ole tuna ve thung chuan Texas tuilian rap thak tak thleng chungchang kha kan update vele lok donanga karliam ta thil thleng hania tunlai hian Texasian boina na satak antok ani nimin tho tran ni thlenga Texas tuilian rap thak ta awanga nunna chan to za chu zale palian tling to niin USA Today chuan atar lang ani tundin huna hian ruapuina satak chu Texas a hian asur chun zom zel awangin boina na satak antok chhomek zel Kerr County Sheriff Office chuan nimin khan tiang hian hina tok chungchang te hi report a pe a puitling somnga paruk naupang somni pariat inchu baka mi somni pani puitling le naupang somte chu tutengian ni hriat anlani lo thu atarlanga kan sei photo angin Guadalupe lui chu ruapuina sadak surawang hian alian na sakhop maya e hianin mitam tak nun na alak sakani mithi tam tak zinga hian naupang somni pasari antela tin chu baka Camp Mystica an counselor te po antel niin antar lang bok he camp hunan manna hian naupang zasari antela tichuan tianga ruapuina satak sur hianin tuilian rap thak tak a thlen ta ka wang hian Guadalupe lui chu fit somni paruk lai sangin tuilian hian ma aron son chowa he thil thleng hi zirtop ni liam ta thil thleng kha ania tichuan Guadalupe lui kama kem hunnom tak mayan man lai chu he tuilian rap thak tak hian ati boy chun zom ta a mitam takin nunna an chan pha ta ani thunei du ten an tarlan danin tun thleng hian mi zaria somnga chan chua ani to thu an tarlanga chan chua na hi kong sang sangin an thok meka helicopter longle drone mangte pon chan chua na hi an thok niin thunei tu ta chuan an tarlang ha ani ole kha tundin huna Texas tuilian rap thak tak thleng chungchang update tharber kan tarlan thei chu hania nakina chingle zolin thil thleng dang om chuan kan tarlang le donia ole khati zong kha tunrum video a Indonesia tlang kang chungchang report kan tarlan thei chu hania